Khatia kan Lalpa Isua Krista Kraws-a khenbeh a ni a, a thih tak hnu khan ennawm en tura mipui punkhawmna a tuartu tan erawh hmun rapthlak ber ni si, Kalvari tlang an tih chu a then rualte tan chuan hmun ruak, hmun khawharah a lo chang ta kha a ni a, zui tur nei tawh lo. A kam chhuak khawngaihna thu dawn tur pawh nei tawh lo a zirtir te tan chuan a reh tlawk tlawk mai a ni. Thlan nghah ni leh a tukah te pawh chuan hawi ngaihna pawh awm lo khawpin engkim mai kha a tawp vawng vawng mai a ni. A nu leh a pianpui unaute a thian bul ber ber te leh Amah lo zui thintute tan chuan lusunna pangngai piah lama diriamna chhe ber leh huatna kha ber nena tihhlum a nihna mawlh khan tuar a ti har zual a ni. A va na em? A va run thlak tehlul em? Chu mai ni lo. Vantlang huat rawn Isua zuitute an ni avang khan an nun a ral ṭi em em a, hlauhna karah mite chhiat tawk ang pawh ni lovin an lusunna tak ngial pawh tilang ngam lovin a rukin an mittui an hru ngei ang le. Mahse, mahse enteh, thlan piah lamah beiseina thar lo awm ta tlat mai le. Tho leh Isua ngei mai chu an zingah lo inlar ta. Hei chu hriat ngai loh thil a ni tlat. A mak lutuk. A rawn inlar satliah pawh a ni lo. Thu pawimawh sawi tur a nei ni phawt mai. An lo beidawn hman tawh tehlul nen beiseina thar an nei leh ta. An lo beisei thin ang ngeiin Lalram chu rawn dinpui nghal a tum tawh dawn a niang a, umm, tun tum zawng a ti beidawng tawh tawp bik lo vang. Chu chun rilru nih tlat avangin an lo zawt nghal sek sek pawh chu mak lo ve. Pa thil tiam ka sawi hriat kha lo nghak rawh u. A han tih pawh chuan Lalram din thu mawlh chuan an rilru a luah khat tlat a, Lalpa, tunah em ni Israel te hnenah ram i pek leh dawn? an ti sek sek mai a ni. Nimahsela, an beisei san leh hman tawh tehlul nen, chu pawh chun tum leh beisei ang chu a ni leh dawn ta tlat lo mai. Pa in a hun leh ni, ama thu thu a awm a a ruat a chu nangni lo hriat tur ni lo ve. Nimahsela, Thlarau Thianghlim chu inchungah lo thlen hunah chuan thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te, kawlkil thleng pawhin ka thu hretu in ni ang. A ti ta daih si. Umm, hriatthiam a har leh zo ta ni e. Leia Pathian ram a din hmain a chhunga cheng turte chu thil tih theihna nen a thuam a, buatsaih hmasak phawt an ngai ni. Chu chu an tan hriatthiam a har rih a ni ang e. Chuti ni hnu hmanah ram dinpui tura an beisei ber chuan vanah a lawn san ta daih leh nghal a, khua har leh ta khaw har vawi hnihna thlamuantu chu a lo la thleng bawk si lo, thla muang thei rih lo ni e. Hlauhna hripui karah inkharkhip nun chep tak hmangin Thlamuan ngai zirtirte chu thlamuantu dilin an tawngtai ta ngat ngat a. Heti an tawngtai hi sakhuana thil emaw, kohhran programme emawa tih that an duh avang leh an inpek em vanga tawngtai pawh an ni hran awm lo ve a. Khatih lai khan thlamuantu khan mamawh ngawih ngawih avangin Thinlung lei buaiin an tawngtai a ni zawk ang. Tawngtai thupui pawh an ziah tlar put a rinawm lo ve a. An mamawh ber thlamuantu kha an dil ngawt ngawt mai a ni. Unaute u, keini pawh i tawngtai ve teng u. Hlauhna buai tang zirtir ten anmahni chhan chhuak theitu Thlarau Thianghlim kha an mamawh ber tih hria an tawngtai ang khan, keini pawh vawiinah hian thlamuanna min pe theitu, thil tih theihna min thuam theitu, Krista anna kawnga min hruai theitu Thlarau Thianghlim dilin i tawngtai ve ang u. Tunah hian tawngtai rualna hun kan hmang ang a, kan mimal nun siam thar tur te, kan ram tung ding thar leh tur ten Thlarau Thianghlim i dil ang u. Mahni awm hmun theuh atang khan thinlung leh tih tak zetin kan tawngtai ang a, helam atang hian tawpna chu kan rawn siam dawn nia, tawngtai rualna i nei ang u le. Lalpa kan Pathian, nangni misual mah in in fate thil tha pek nachang in hriat chuan, in Pa vana mi chuan a diltute chu Thlarau Thianghlim a va pe dawn em i tih kha kan hre reng a. Vawiinah hian min pek i chak ber, Thlarau Thianghlim ngei chu Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Hun leh ni te lo her zel a, zirtirte hmun khata awm khawm a, thinlung hmun khata beidawng lova an tawngtai thin lai chuan Pentikos ni a lo thleng a. Hei hi Aigupta sal atang Judate hruai chhuah an nih hriat rengna kut, kum tin an hman thin, Kalhlen kut an tih an hman tan ni. Fiber hlan ni an tih bawk atanga chhiar a, a ni sawmnga na chiah a ni. Sivan thla ni rukna a lo thleng a, chumi ni chuan an tawngtai laiin zing dar kua velah thawk leh khatah an awmna inah chuan thlipui tleh ang maiin a lo ri ta hum hum mai a, a ropui lutuk, a rapthlak bawk si. Van atanga lo tleh ni siin an awmna pindanah chuan a tleh hum hum lawi si. Chutihna ka lai chuan thlarau thil pek mak tak mai, tuma la hriat ngai loh te chu an dawng chawp chilh ta nghal a. Tawng danga tawng theihna thil pek te chu mei alh atanga lo chhuak a, insem darh ta ang maiin mitin hnenah chuan a lo thleng a. A ri khian a ri ta nuai nuai mai a, a va mak em! Hei chu thil mak a ni tak zet mai. An thawm hriain mipui an lo pungkhawm a. Chung mipui lo pungkhawm tawng hrang hrang hmangtu hnam chi tin reng te chuan zirtirte thusawi chu anmahni tawng theuhin an hrethiam vek mai a, mak tih loh rual a ni lo. Chhanna awm si lovin zawhna an inzawt tawn sup sup ringawt mai a ni. A changtu tan pawh mak a nia, a changtu ni lo, a lo thlirtu tan phei chuan hriatthiam ngaihna a awm lo reng reng. Thenkhat phei chuan zurui an ngai hial a nih kha. Chutianga an buai nuai nuai lai chuan ngai teh, Petera huaisen thar thut a lo ding hluai. Thlarau Thianghlim lo thlen rual chuan Isua'n a lo tiam tawngin Isua thuhretu nih theihna thil pek chu a dawng ta ngei mai le. Isua hmelhriattu nih pawh ngam tawh loh hnu khan Isua inkhen bia ngei kha Pathianin Lal leh Krista ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tinin hre mawlh rawh se a ti ta piap piap mai a. Mihring hi a lo va inthlak chian thei ngai em tiraw? Isua a zui hma khan thusawi mi a ni hran lo, lendeng mi a ni. Isua a zui lai pawh khan Isua sermon a ngaithla thin a ni mai a, hun changtu a ni ngai lo. Isua thusawiah pawh khan hriatthiam loh a nei ve fo thin zawk nghe nghe nih kha mawle. Chutiang mi chuan sermon a han sawi ta teh reng a, hei hi a sermon hmasa ber a ni ngei ang. Mahse, tih than leh than loh lam hi a lo ni ber lo. hun chan vawi khatna ni mah se, Thlarau Thianghlim hnathawh avang zawkin khawvel chanchina sermon ropui ber leh thil ti thei ber te zinga mi a sawi tlat si a ni. Thlarau Thianghlim a han chet tak tak chuan a ngaithlatute pawhin a va sawi tha em an ti mai lo. Unaute u, engtin nge kan tih tak ang? an ti zawk a nih kha. Tih tur kawhhmuh an nuam ngawt ang. Chutiang taka rilru inhawng an nih avang chuan Petera'n, Sim ula, insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u. Tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang. A tiam kha nangni tan pawh, in fate tan pawh, Hla taka mi zawng zawng tan pawh Lalpa kan Pathianin a hnena a ko apiang te tan a ni e a han tih pawh khan mi sang thum zetin baptisma an chang ta reng a nih kha. A va ropui em! Thlarau Thianghlim chu a lo thleng ta tak zet a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen.